September ni nga sang ni le som ni panga hi Zirtirtute ni Teachers Day ani a Mizoram school sang ten voin lama khan Teachers Day hun hi an manga school chen khat naktu khi sarkar chol ni ma se naktu ka man tum le inrindia man tum engomozat an Teachers Day September ni nga pual hian Mizoram school sanga Zirtirtu zong te zana chibai kabu ka cheu Teachers Day hi India President Pani na le Zirtirtu Pui Dr. Sarvepalli Radhakrishnan sangkhat jare somret paria tapiang sangkhat zakwa somsari panga aboralta pian champapak pualin kum sangkhat zakwa somruk pania tangin India Rama Teachers Day hi September ninga manthin ani Zirtirtute ni alo thlen hian Zirtirtute poimo ziate mishing ba ka ramle nammason na tura bulthut anni thute mitin hena hriat na le thiam na petu anni thute soyan ni thin Zirtirtute poimo ziale mitin deuh tho hena thiam na petu anni ti hi hriat chu areng ahara an puala ni bika an poimo zia kanin hril thar thin te ma ni Zirtirtu theute hlujia hriat chu tharna nia kan mang thin te hi a tha em ani mitamber hi zirna school lu to kan ninge yanga Zirtirtu nei to te ufek kan ni ang kan zir thlen chu engpo ni se Zirtirtute zirtir chua kan ni de ufek ti na ani khovela mithiam berber te po tu te omo zirtir chua an ni veka tuna kan ni na ang thowa thiam na le hriat na kan nei tam takhi Zirtirtute zara kan nei ani hei hian mishing te nuna Zirtirtute poimo zia ati chiang viau eng anga hosa ro puile lalpo ni ila Zirtirtute zirtir chua kan ni vek awangin Zirtirtute hi kan za tur ani zirna ina kan kai hun lai thowa kan Zirtirtute kha tuna ke ni aya thiam lo jok re thei jok lal lo jok po ni se anni zara kan tun din mun theu thleng thei kan ni a kan za in kan choi moi thiam tur ani a chu me fing ni na chikhat ani Zirtirtute nimek po in an poimo zia an hriathar angaya Zirtirtute poimo zia te namlung phum tu an ni thu te za thiama tul thu te kan soilai hian an ni poin an poimo zia an hriata za tlaka an ve atul zirlai te thiam na piak mai ba ka atha zong le chezonga zirlai te nun kai hruai theitu an ni awangin Zirtirtute hian an nun an uluk reng angaya zirlai te enton tla ka an nun atul in pek na thuk jok nen thanem ngai takin thok sela ramle namtan an hluzual zel don ani Zirtirtu teni kan lo thlen hian mitam tak chuan kan rilru a Zirtirtu mana kan Zirtirtu lo ni to thin te kan za zia te kan soi fo thina za an phu em bok ani chuti rual chuan Zirtirtute hian an zirtir ang hu hian har satna an thlenem zirlai te a ti te po hi kan ngai tu fo atula Zirtirtute ni alo thlen apiang maya Zirtirtute hlujia shenon thar fo tura kanin zirtir fo te po atul em bok ani abik takin sarkar skula thok Zirtirtuten tranan lak le zual atul hle maya DLED BEd train teacher vek tena zirlai lutur an mumang lawani chuan thil fel lo lian tak a ani theyanga abik takin chu Zirtirtu chu kosan le khotlanga mi man tak wangtlang chunglam ani phei chuan zirlai nei lawani chuan anna a arin tok lovangai theina chin tam tak a bok sarkar school thuam that kan ti mak mo ani zia kan hriat angaya Zirtirtu zong ten kan ram mel mang landan le ni phung tur hi Zirtirtute kuta ain ngatani ti rechunga mi in pathian rongbol na ngaya Zirtirtu na hi atho chuan kan ram hian ram thajok kan nei zelin arin